Tun tuma kan thil thlir ho tur hi nimin thawh tan ni a Delhi a thil thleng a ni. Kan sawi fo tawh thin angin Aam Aadmi Party in bjp lam atanga beihna nasa tak an tawk chungin bjp bupui Prime Minister Narendra Modi leh Union Home Minister Amit Shah te seilenna Gujarat ah kumin kum tawp inthlan lo awm tura chuh ve tumin nasa takin hma an la mek a. Arvind Kejriwal pawh Gujarat ah hian a zin ngun hle. Tun chawlhni liam ta nimin piah September ni 25 khan Arvind Kejriwal ten Gujarat a khawpui lian ber Ahmedabad ah public meeting hrang hrang neiin pawl hrang hrang mipui kalkhawm te nen inkawmkhawmna leh zawhna leh chhanna hun te an hmang a. Chutiang an hun hmanna pakhat khawpui chhung phiat faitu hnam hnufual Valmiki Dalit ho nena hun an hman ho naah chuan hmun phiattu kalkhawm mipui zingah tlangval pakhat Harsh Solanki rawn ding chhuakin Arvind Kejriwal chu hnam hnufual te ina chaw a ei duh leh duh loh a zawt a. Mahnia Gujarati lo kal tum khan auto driver ina chaw i ei thu kan lo hria a. Valmiki Dalit chhungkaw pakhat inah chaw ei turin i lo kal ve duh ang em tiin an ina chaw ei a sawm a. Arvind-a'n harsa sawmna chu a pawm thu a sawi rualin inthlan dawnah politician tam takin hnam hnufual te vote an duh avangin anmahni ngaihsak anga lan tumin an inah chaw an ei fo va. Mahse tu politician mah in hnam hnufual te hi chaw ei an la sawm ve lo. Chuvangin in ina chaw ka rawn ei hmain kan ina chaw rawn ei hmasa tura sawm che ka duh a ni tiin harsa te chhungkua chu an ina chaw ei a sawm let a. Harsan rema tih thu a sawi hnuin Arvind hian harsa te chhungkaw tana Delhi kalna tur thlawhna ticket a book sak tur thu leh a tuk thawh tan nia an chhungkua in harsa te chhungkaw tana chaw an lo buatsaih sak tur thu a puang a. Mipui lawm au ri leh kut beng ri a ring hle. Kejriwal a bula thu Punjab Chief Minister Bhagwant Mann pawhin harsa te chhungkua chu Delhi Punjab House a a thlawhna an thlen tir tur thu a lo puang ve bawk. Meeting te an neih zawh a tih tur te a tih zawhin Arvind a Delhi a thlawk haw leh a. Tichuan a tuk thawh tan ni a lo ni a. Harsa leh a farnu leh a nu te chu Ahmedabad Airport atanga Delhi pan tur thlawhna ah chuangin tluang takin Delhi an thleng a. Delhi Airport ah hian Aam Aadmi Party Gujarat ko in-charge thar Rajya Sabha MP Raghav Chadha an Harsh te chhungkua hi lo hmuakin inlawmna puan a lo bah tir hlawm a. Tin, Harsh te chhungkua hi Gujarat atangin Gujarat Aam Aadmi Party President Gopal Italia an a rawn tawiawm ve bawk. Delhi Airport tualah chanchin bumi tam tak lo pungkhawmin Raghav Chadha leh Harsh chu zawhna an lo zawt a. Raghav Chadha hian chanchin bumi te zawhna chu chhangin kan rama mipui te leh an aiawh tura an thlan chhuah te inkara khi zau tak awm mek hi a ziaawm chhoh zel an duh thu leh Chief Minister in Dalit hmun phiat chhungkua chaw-a sawm hian mipui te leh an aiawhtu te inkara inlaichinna tha a siam ngei a beisei thu a sawi a. Harsan he thil thleng hi tute emaw ruahman lawk mah ni lovin a rilru a mawlhtu a awm len em avanga Arvin-a hi chaw ei a sawm ve rawi a nih thu a sawi a. Arvin-a'n sawm let a, an chhunga Delhi-a a chah chho hi ropui a tih thu a sawi. Mipui hma Arvin-a lo sawi lawk tawh angin harsate chhungkua hi Delhi Sarkar School leh Mohalla Clinic te fankualpui an ni a. Arvind Kejriwal-a kaihhruai Delhi Aam Aadmi Party sawrkarin hnam hnufual leh miretheite ban phaka zirna tha leh hriselna lama inenkawlna tha a thlawna a chhawp chhuah dan te entira hrilhfiah an ni. Chumi hnuah Chief Minister House-ah chaw ei tura hruai an ni a. Chief Minister-in harsa hi lawm taka lo chibaiin a lo kuah a, an chhungin thil pek a hlan bawk. Chief Minister-in pangpar a pek dawn laiin harsa lungchhia insum zo lovin a mittui a hru a. Arvind-a'n an nufa ho a pangpar a hlan theuh hnuin harsa hian Dalit chhungkua atanga Seiliana thahnem ngai leh tumruh taka inzir chhuak. India danpui duangtu Arvind Kejriwal a ngaihsan em em mai Doctor BR Ambedkar-a thlalak lemziak Arvind Kejriwal hi hlan ve thung a. Kejriwal hian lawm takin a dawng. Chutianga thil pek inhlan tawnna te an neih hnu chuan Chief Minister inah hian party mi leh sa thenkhat te nen chaw chhun an fak ho a, harsate nufa ho an tlaiin an puar hle. Chawikhamah chanchinbu miten kawtah an lo chang leh thup a, chung chanchinbu mite hmaah chuan Arvind Kejriwal hian Harsate nufa ho nena dawhkan an kil ho theih avanga an chhungkua an hlim thu sawiin Gujarat atanga an rawn pan vang vang avangin harsate nufa ho chungah lawmthu a sawi a. Ahmedabad a zin leh hmasak bera harsate venga kala harsate ina chaw a ei ve tur thu a sawi bawk. Harsa pawhin chanchinbu mite hmaah hian Chief Minister Arvind Kejriwal-a chunga lawmthu sawiin an chunga thil thleng chu awih har a tih thu a sawi a. Delhi sorkarin sorkar school leh Mohalla Clinic, mi harsa leh hnam hnufual te pawhin a an ban phak tura a chhawp chhuak chu ropui a tih thu leh Gujarat-a kir leh huna a thiante leh a hnathawhpuite hnena hrilh darh zel tur thu a sawi a. Tuna hetia Chief Minister kianga ka ding ve ringawt mai te hi meng reng chunga mang nei ang maiin ka inngai a, a makin a ropui ka ti, tiin an chhunga hetianga Delhi a zina Chief Minister ina chaw an ei hi a thil suang tuah phak ngai lo a nih thu a sawi. Kan sawi fo angin Aam Aadmi Party hian Gujarat-ah theihtawp chhuahin Delhi Chief Minister leh Punjab Chief Minister mai bakah Delhi Deputy Chief Minister Manish Sisodia pawh Gujarat-ah hian a zin ngun hle a. Co-in-charge thar Raghav Chadha pawh a zin deuh reng tura ngaih a ni. Engtikah nge Arvind Kejriwal hi Ahmedabad-ah a zin leh anga, engtikah nge harsa te inah chaw a ei ve ang tih te pawh kan la thlir ho chho zel turah ngai ila. Tun atan erawh chuan heti chin hi ni leh rih phawt se, next video in hmuh leh theuh kan tum dawn nia. Chumi hma chu hmang tha leh rih vek phawt ule.